Kan duh vang hetiang thil pawh tih kan ni mi? Dik chiah. Keite chu chhungkaw broken atanga lo kal ka nia, ka awm hliah hliah asin. Mahse ka thiannu hi chu mahni insiam chawp broken. Sawi tel kher a tul lo. Ni chuan kan haw mai dawn a ni. Hey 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 hey! Min la dawr reng reng lo nia aw. Khatiang ti tura rawn kal pawh kan inhlein e. I lo kal tawh ta sa sa. A dik chiah. Video in min la leh nghal. Video min lak man hi chu min dawr a ngai. Ka duh lo. Chhungah chhungah mi lo kal. Chhungah hei mi mi khawih chiat an tum a ni mahse mi pui suh. Chhungah mi pui suh. Chhungah mi khawih chiat an tum mi pui reng reng suh aw. Chhungah chhungah kal rawh ka tih kha. Nang pawh lo kal teh. Chhungah kal rawh ka duh lo. Lo kal teh. Kal suh kal suh rawn kal leh rawh. Chhungah hei hi tuar ai ka tuar vek mai a chhungah. Chhungah Mipui reng reng chuang che, keimah hrehawm zawng zawng chu keimah ka tuar vek ang.